In sms fiamthu rawn thawn te lo ngaithla ang. Zirtirtu chuan, Engatinge sikul i tlai? a tia. Zirlai chuan, Sir, Pitar pakhatin pawisa ti bo a. Zirtirtu, Ok, i zawnpui em? Zirlai chuan, Aih, ka rap bet a. A ri lawlh asin le. Pa pakhat pawh hian thak damdawi a zuar a, lehkhain a fun ve thlap a. A kal liam hnuah an hawng chiah chu a chhungah chuan hiat rawh tia ziak ringawt. Nula pakhat pawh hi inleng a nei ngai lo lutuk a, a nu chuan, Mami, inleng tur te pawh hi zawng ve la, a tia. A fanu chuan, Ka nu, inleng tur chu sawmna siam a ngai em? te a ti ve. Pa pakhat pawh TV en a hrat lutuk a, a fanu chuan, Ka pa, kan vawk te chhuak a nia, a tia. A pa chuan ring deuhin, Eng channel ah nge? te a ti vel. E. Nakinah chuan naupang pawh la ni ang. Khaw pakhat pawh kha an thlawh hma hla hlawm khawp mai a, lang a feh tur te pawhin zan thum riak buhfai an keng zel le. From Serkhan to Bagarot. Sakramen an sem a, a dawh nawn vel. Ni khua lo mai mai. Thingtlang naupang pakhat Aizawl a kal chak lutuk pawh bomb in a kut a thlawh tir vel. Thil ui awm dan inang lo te hahchhiau kir leh Sabel tih buak khawkhat nula hmeltha khual ral a pasal nei motor chhia va inkar ke an inthena dan anga inneihna thuziak kha an inthen chhung zawng a letling in a tar vel. Lunglen chu tina ve hle. Burma ramah cancer damdawi an hmu chhuak thar a, Lutiat ania dawlh a ngai. Thlanmual sam hnatlang an nei a, tlangval senior kum 70 vel hian helai pawh helai pawh tiin a lo au a lo au a, a bula tleirawl pakhat hah tawh bawk si chuan kawk kual kawk kual lo khan in sam ve ta che, he thlanmual hi keini ai pawhin i hmang hmasa mai thei sin. A ti hrep asin le. E. A thianten zaipawl a tel ve turin an sawm a, hla thiam miah loin a ding chhuak ve tawp a, a buai nasa ta mai a, a tawpah rau awm fahranin tawng hriat loin a bei nghek mawle. Ka pi, check ah hian i hming sign rawh le, an tia. Pitar chuan, Ka hming ka la sign ngai lo reng reng, a tia. I nu lat laia i bialpa lehkha i thawn a, i hming i ziah ang khan a ni mai alawm an han tih chuan phur deuhin i tan a inpum pek tlat thin. Call khum i Kan thenawmpa Safrai pawh a lo muthilh san a, a tuk a an hmeh dawn chuan ei ngaihna an hre lo lutuk a, meihawl a ni bawk a an tia. Hanawh nan an hmang ringawt. Khaw pakhat pawh kha chak ai hrai an han hrat khawp a, pakhat a haw chiah pakhat a kal leh a, chuti reng chu a nih avangin an khaw lui a chak ai ho chu an lu hai bur reng mai a, lu hai lo lai an nei lo reng reng mawle. E. Taxi a lo phar a, thingtlang eng zat nge tiin a lo zawt a, driver a buai nasa mai mawle. Chhe lo reuh mange tih ve mai awm, duai bik lo hle mai. Ten ti vel. Helicopter in lunglei a kal ve a, haw lamah truck phar din tur a zawng ruai tawh. A pui hle mai. Tlang tin mual tin a. Thil inhmeh lo te, body builder nau awm. MLA hlim rui. Pastor hnial hrat. Hmeltha kaw dik lo e sipai hnap tawlh CR Peter mit vuah e Inkhelhna ah player a inhliam a, referee in pawna medical duty a ko lut a, mi pakhat hi chak tawkin engmah keng loin a rawn tlan lut a. Enga tinge engmah keng lo a i lo luh an tia tawngtai dam thei ka nia ti ve buai thlak hlawm ve aw siko a a hming chu a hming a A thisen sang luhai a tlu a, a chhungten Aw di emaw an tia, chian lo barh nghek a, chapal an lo hmuam tir tut bawk a, an harh chiah mai chu sarap duhawm loh khawp a, mi thisen sang tlu ve te silipar lo hmuam tir tut. Burma nula pahnih pawh kha Aizawl ah an zin a, taxi ah an chuang a, nuam an ti lutuk a, driver hnenah, Ka pu, a va nuam ve, hmeh ha ni tel a ni lo maw? Ten lo ti vel. Pa pakhat pawh kha ramah savawm nen an intawk a, a huphurh lutuk chuan A na leh dawn mange aw. Awle, khati zawng kha tun tuma in sms fiamthu rawn thawn kan chhiar theih te chu ni a. Sms fiamthu te hi tha deuh deuh in rawn thawn zel dawn nia. In zavaiin mang tha vek ule.